clear tu te Mesodot skincare channel la chibai ka bu ka chu ole skincare te kan soi china ti dan chi sang sang awma ti thei dan chi sang sang te po awma adik vek nge dik vek lo chu a hriat lo ani ti ro chu wang chuan sang ni som ni pathuma chuan skincare a hei aya hei hi ilo ti to don nia o khoina top hlem ren sak don nia ole skincare hi soi tong khan ti dan chi sang sang atama in lama te DIY te kan tia ti ro khatiang khan chi sang sang atama ni I ma se a fu ber nge fu ber lo hi a hriat lo atin a thaber nge thaber lo po hriat lo a tlang puin a risky thungani ti mayang ti top mayang skincare mani in lama lo ti ve top hi enge I products ni lo mani siam chop mo yangi aden a hlawom me chuwang chuanin a kan ti to lo tur te kan soi to kan ti tu te kan soi to rualin skincare ra ve khianin a lo ti chin te kan ne ni chuwang chuanin hemi aya hei hi ti thupui kan hua de topa a blind view in ti mai theya hei amol mang view in ti mai theya ma se kan soi chawang o a topika kan lut chanang hemi aya hei hi ama sabera chuan blackheads te ti renan no strips kan hriat ro nara bela te phoile chi kha entinan bene tang deuh chi te khamo bene chu ni chuang lawa a ka soi fia thiam danin tianga bela te phoile chi kha omani te ro o kha tiang kha mang to lovin kha aya BHA salicylic acid kan ti kha mangila chuan niacinamide serum te po a man theya blackheads tan an thave ve ni o apanhina ka kal le nga lang apanhina chuanin exfoliator te man tur kan ti china chini aw mani te ro exfoliator hi physical exfoliator le chemical exfoliator rom sanga chuwang chuan sang ni som ni pathuma chuan physical exfoliator mang to lowin chemical exfoliator chu hi kan lo mang to don ya o physical exfoliator chu face scrub te kan ti to kha tin hei ba ka hianin baking soda te po mang kanom china baking soda hi DIY anga lo man top to lo tur ani o film khora cha mai vun cha kan nei du chuan pathumna chuanin arngeng de a in pimple patch man to tur ani arngeng de to lo tur kha chu kan soingun to palina ka kal le nga lang a palina chuanin skincare kan man sen lo le to lovin kan man khop tur le kan man tok tur chau kan le to tur ani pangana ka kal le nga langa pangana chuanin DIY in lama DIY kan ti chin kha khami aya skincare products man chat o DIY hi kan soi zaw lu ka DIY hi chi sang sang atama a kan mang na sa limbu te lo mang tok te kanom china I maya a hlawom lu tu ka khatiang kha a chak le lu tu ka mo I a thalawani chuwang chuanin khatiang kha a hlawom maya I lo DIY khang kha DIY fe khani in lama kan siam cho pangkha chu DIY fe khani ya khang kha lo ti to lowila chuaya chuan skincare ra thatak tak man tur atama kan mamuang chi kha kan soina sa to bok skincare ra tiro kan lo mang to don ya skincare ro DIY aya skincare kan mang to ang aparuk na chuanin coffee te cold drinks te in chow ain tui in tam kan war zok tur ani tui in tam chu a hrisel kan ti to kha kan tak sata na thaboka tin kan vun thlengin alo lang chuak thin ani chuwang chunin tui in tam to tur ani o pasarina maibula kan boy thin tiro kan maibul re chaknan Colgate kan mang thina chen khat chuanin Colgate aya AHA BHA te kan man to zok tur ani o Colgate man a thalo Colgate hian kan vun tan thatna pakhat ma anei lo ti hriat tur o adot le ka kal le nga lang apariat na hei chu aro deuh hleka mo ma se ka soi thawang na pe hel do nya mo ai tha sunom le ka han soi poi ma se ka soi thawanga ka lai do che pin ka se ke ma hi mo ti pachangila skincare soi do ne ti pachangai tlat nun kha awa boy thak ole apariat na chuanin mai mam kan du ni tero meeting mai mam kan du china my mom cha nei du wang khanin chen khat chuanin mi pachi o soi do bol mayang mi pachi kha acha tia soi kanom china khang kha adik lawa chunga ya chuanin AHA BHA te retinol te azelaic acid te le thil dang tam tak po omang skincare products a thatak tak ko makha ho ka man jok tur ani o he kan soi zaw bel ve shimanga kan tle ro chwa lai pon hei chu a om to ni mo kan she to ni hei chu I a tha an ti hi chu ma se van ni thak takin ke chon ka mang nai lawa in puan lo loila mangan om mem chu ka she lawa ma se soi zo anom hi chu ka she to a ma se atak tak aniam chu proof na ka nei chuang big lawa ma se soi om hi chuanin an lo ti du tlang puya chu wang chuanin lo ti to reng lo tur nia maya bol a pem a pil om phei chuanin
maya mo pempil om phei chuanin mai bol pempil angkha a hlawm zawk ani a hlawm letling zawk chu wang chuan film khurem mem tur ani a dot le ka kaleng halanga pakwana a dot le chuanin in nei dona wedding skin care in nei don thani om vela ti tolo tur ti vudvut aya in nei ma thariat malama tal skin care lo ti lok tur ani lo ti to tur ani la ti ngai lo tan tin skin care chu kan tin na sa to hloma kan ti lo hi kan tle atlem to zo kan ni mai thaya chu wang chuan he chu soi thui ngai wakin ka shelawa ma se in nei tur te chu ti mai ang in nei tum te chu I adon nai te a kan shengai lo ani te ro kan tum thu tak kan ti vut ngai lawa chu wang chuanin loin ma khwa ve tur ani adon ti chop chuk chu khan maya chaman lo letling zo ka a chiat wang lai tak te khanin in nei ni te kha kan mang do chu wang chuan apoye mem chu wang chuan skin care amala malo ti to tur ani a top na ber somna a chuanin skin care products chak deuh thoknal vut man ain skin care chachi mild chi kan vunina azo to kanga enkola effective thoka thanthiam zon ve turani min a than tia a chakan tia hei ngo pop na te khatiang kha chu lo man to lo tur a man lai lu tu man to lo tur ro khatiang kha chu wang chuanin ngo ai chuan vun thanei kha a hlu zo ka apoi mo zok boka vun hrisel nei te chu wang chuanin kan vunina a ngei tur le a mil tur kha zona chak tak po angai lo mild chi thasi kha angai ve ni kan vunina a zo to kang sel khan kan enkol don nia ole tun chu ma chuan khati zo ka soi thei ni se ka soi kim lo hiao me thia tin ka soi te kha adik fam kimin acha fam kim vek big lo me thaya chu wang chuanin angai thla dan tok ten lo thiam don nia ole ka channel te milo subscribe pa ka video te milo like ka milo share sakzel turin ka som chewa ka channel in support na zong zo alom thu ka soi boka tin channel member kha alani reng thei bok anwaya hianin products leitlom theina brands ming le acha theina ka lo da liang adu tan chuan man reng thei video le pe ka kain hule chho don nia